AMN Inleng clear tu te chibai kan book chu hei tun chu ma hianin kan mizo te zinga hianin designer thatak tak te mizo ten kan lo nei ta heng thi ang fashion industry a hianin nasadakin kan thangani 90s kum chho thla te kan han ngai to tin 2000 2005 kan han ti chho te kan han ngai to phei chuanin nasadakin hemi konga hianin mizo te kan lo thangta tin kan thuam no kan in cheina te phei chu note isa ngat phei chuanin asang berpole hetiang konga phei chuanin sul sutu kan lo ni lai te po tam taka lo om ta chungzinga chuanin hi Winnie Chawngthu ton chuma hianin Inleng do om tak mai AMN Inleng a kan lo nei theya he lai huna ilo le na wangin lom thu kan chil che kan lom tak se te ni chuanin ani le hei ani nen hianin min clear tu te khani thil sang sang hi kan on sei do na kan ti chiam do na atir changa atop thlenga min lo thlir sak le turin kan han ngen chowa du sa thin lung nen min lo thlir thina in chunga hian lom thu kan sei non ni sela ti chuanin Winnie engtiang hin nge hei designer te han nita rup maya kan zo thui te chu hemi konga chon thui takan kal lawanga amaro chu ka she chak chu mizo te hi kan polite talk in shem dor anon dor chin dana chete khati ang vel hak khecha o polite ke ma mu ve to china chon an polite ve lum tu an chungkam promotion ma se sumdong kan ne ani pothil ran le tur khan ta an du tu yang pok an kan du tu yang to pok khan an lo du tu ve tho ta kata kha chon kan in hial ve deu thin dan ve da chuanin e ang chi nge nangma hianina design no mi ti pol hei gaun te nuam ka tia a chen chuan lo ti ta chen chuanin hei kan chol ni thuam no an ang te khati ang chi kha kisu anuam ka ti kwal deu ve ani le I ka zo le chak chu hei mi pa hi khoi thawin ka sia ani le mi pa khoi hi nge ani ti mi pa hi har ka ti ber mi sia ai han mo achen chu mi pa pian hi mi chen hen ang lo lu tu ka chuan ka soi thiam lo a har ka ti ve deu to ma se kan ti chu ka ti ve thei sel tho kan la ti swal big lo hei iming chu kan lo shelar che mizo mi pui te le hemi big a hei fashion le entertainment industry a chuanin ka she chak do pakhat chu ino pan laya ishiat reng thil min lo shil te kano panglaya ka she reng thil kum nga kum ruvel kani han ka she kapi hi Nagaland changa ron pem thu khan Mizoram pon 3 zirtir tu masaber khan ya mo chon abula khan ka thu pon hi a 3 ban ho hi terau te ho hi men pe khom thin ta barbie kor 3 nan hian chon abula hian kalo 3 ve thin chu tiang lai chang to chuanin I lo tui to ni mo a khoi ve thin ani high school ka level ten I tui yam hemi kong hani kal don I kali ring reng ami high school ka kalai tak ki chon a 3 lam ai bai chon paintings ki ka khoi na sa lem ka ziak na sa chon 12 well thleng ka chon lem zia competition vela kadla tel ve de uchar chara chon so ka zon hu khan ka zir chon zom ha enge lem zia te chon englo man tengi han lak shin pakhat na te ka shin ani chu ilem zia te po mu chak oma I phal chuanin hei nakina milo thlir tu ta tan hianin kan la chop chwa sak tur ngai ta ila te chuanin hei acha chu kan lo she dan che kha designer khaini mai ta khami ba ka khan ani le zai lam pang tenge chu mi lo chu thil tu I nei paintings hi chu ka tui shim ta designing pe hian aking tel shim ta ko pe deu shim bok ta chuan hobby ti hian art lampang deu ve kan hi thil siam neu ti englo va siam ti te phikok siam te siam te tianga bania siam chop neu ang te chuan lekhabu hi ka chher ve boka chuan astrology te kalom chhara chuan lekhabu chuan bo chuan story shang ka pi hian kan te lai khan pangpar bom ti kha thon thumin shil thin ta hlui to deu me ni ta gan sumi angte chu ka chhiar na sa a chuan indo pui pahni na ti englo khami te ole chhiarnil no ala ni chu ka chhiarni na ka chhiar chau me ani chuanin hei mizo te zinga tun na ya hian big takin chalai te hian in lekhabu chhiar te hi an pe ta love kan chalai te hian in lekhabu hlut na chal love te en tu china hemi ko a hian in nge dan ka she chak lekhabu kan ti hian phone kan nei vek ta chuan phone atang po hena chhiar chau thei ta ni chu
phone na changa an chiar khale khabu chiar lawa han kan ngai ve ta ma se phone na changa chiar pu khale khabu chiar tho ne le khabu pa ngai chiar pu khani tho ta ma se chen kha ti zon old fashion le khabu chiar de clear lut thian om ta chen kha chu ang no phone na chang te laptop chang te tablet chang te chiar nuam ti an om le ta mo kani nang lo ge chu an mani ti dan style kha ani me an chiar tui ka ti vek tho ge chu chiar nom kan ti vek chalai ho chuan ani nang ma bi kin enge le khabu nge han chiar kha chiang i ti nge ni ale khabu nge han ke chuan ka chiar tlang pu yamo chuan se achang chuan phone chang pun ka chiar tho ni ale khabu zir le tin phone ate chuan lo zoom do thei nga shen lai te po ani don lu tu kani chuan in ani le chome te hi siam nga yem zo dei ten che e rong bol tak hi I bol em lo ka bol mo bol ve hi chu ka bol ve ta ma se ka siam tui thiam lo ani le nge tui nang ma pona I hanin chuan ve na alu kan vel nge in chuan ai kha tiang te kha chu ka thiam vel tu ka thiam lo chu bai siam hi mo ka dik thei thlot lo ka dik ve thei thlot lo thina ne kum te pot le min la no pang do na kina chuan in thiam chho tu ra ngai ta ila ti chuan in hei ni ke te pom be han siam te ti se ka buai na savio do na ni fatu leader tan chuan in ruat chi mi alo ka ne ke te po chuan in eng po chu lo ni stars la te khang kan soi chho zelanga hei tun lai kan chalai te zinga hian in ngai zong tam tak te kan hmuwa kan share tin social media te pon in phol anga ni tin mission khat chuan in heta I down pha nan ten an ma ni tu ma he min du ve lo ni hi katana mi sha hin om ve lo ni hi I kha ang chi te po kha I mi ngai zong an ma hmu te po khanin an ma ni khan influencer tam taka omani enge he mu chungchang a hianin enge va pholang kher te hi a tha I ti nge ni ange vai ngai zong lu tukanga walan nge ni kan ngai zong ti kan sia chuan inga ma chang te chuan kan ti langa nga khati ang chi khat enge nge dan ka she cha depends on the person katia mo khan chu mo apoi ka tilo tuma kas judge ngai lo shim ta an du ta so in po se tam tok poron ti se an hlim ang lo social media tra thala ka chang ringot ni lova ataka po an hlim tho chuan kha ba ka lu lo ka ti che tin an hlim na kha imidang ten lo mu ve sen ti na kha ni me to ro mi ron chom ve a ani chuanin Inngaihzawnna lampang chu kan hal soi ta sa engmi ngei du zong te kha cha Inngaihzawnna ta nei du zong soi la pasal ta nei du zong chu kan la soi lawang hei achan chu tu na kan Inngaihzawnna te kan pasal tur te ni kher lo kan kopui tur te nam chu ma ta na kan thlan tur te ni kher lo ta engmi ngei du zong Inngaihzawnna tan mi dang hi chu ka shalawa mo ke ma bi ka chuan atlik ve tok zel mi poni ro se eng ang personality po lo ni po lo ni se eng ang media po eng ang mi poni ro se ki ma chuan atlik ve tok zel ka du ve tok zel an ma ni background te ka tiang lampang po ingai to lo chu ani le chu ti ang tho chuan ani angem I pasal tur ta nei thlan tur achan sumo min hmangai chuan katan engkim ati don ka hlimna tur chuan chuan min hmangai tu chuan engkim kha bevek don thota khami kha nga ve mei tur ta min pek lawa min ti sham cha min hmangai lo ni min hmangai tla ka ngai bik lo ani ve khop mai tero chuanin ani le hei Inngaihzawnna chungchang te kan han soi chho ani ani chuanin engi hmangai na chungchang hi sang ni som panga kan show pakhat Angus Valentines for you khan lomi khiang te hianin enge hmangai na hi han shilfia te engang mai shilfia nan tin ka zotani chuda chuanin ke chuanin hmangai na hi ka shilfia thiam lo a hun lai zel hi ni mai tin min changa antik vel pon ka shiani chu enge nang ma hianin min han shilte enge nang ma hmangai na hi han soifia ve don ta la eng tiang ni chu hmangai na ni ti ai han soi ve thei hmangai na harkati hmangai ni chu harkati pathian him God is love kantita pathian him hmangai na anita chuan har ani chu amatan pun afapamal nei chun min peta Isor Krista chuan kong har satam tak an pathin an paltang ta chuan chuan ke pun mishing in hmangai na hi thil ol sam anga
ka ngai lo a har ka ti chan dan ka thiam lo a har ka ti ve to ni ani le hei mission khat chuan hmangaihna kan han soi hian le kan han ngei tua hianin kan hlim lai hmel te kan nui lai hmel te lo lang ta omzia chuanin nangma chuanin har sat zia le khami khai shat wang ta poni lo mo kan hlim lai ti hi chu relationship a hian candle from the first man chang hi chu in ngoi engkim la in text hey baby how are you engei ti choi e mutu yam zinga tenta a second man chang chuan te min kanin betlem deuta a third man ta pay chuan kanin du tak lo pay chuan conflict som to chinta ni so hey nel boy na te chuan an soi dan chuan 3 months aya tammi I la zui the ni chuan kha mishing kha mangai amo I du ve ti na ni ta ma se ani lo chuan hey mel tha in ti na me te an sum kan du wang me te chuan an mani kan man tang kai du wang me te thil chan a om thinta chuan ma se kha ai ta mani kha chuan induna ani ve ta ma se induna po hi mangai na tel lo chuan a rei te chuang lo ta ni chu chuan mangai na ti don chuan mangai na chu pathian mangai na ni ta ma se mangai na ka ti chuan nu le pa mangai na hi mangai na chuan a chiang ber ka ti kan mu thei a chuan mangai na dik tak ka mu ve a chuan a bikin nu in an fa te an mangai na hi nu la le tlangwal in kara chuan amak ka ti thin chu ka lo ngai to ve me thin chu mom nu pa po anin kanin mangai te anin ne enga ti anin thren le o hi ka ti thina kanin mangai an ti chuan ma se an fa te kalsan chu an om tho hei fa te kalsana tiang kha chu ka she ve lo ta ka chunga thil thleng ani lo ta chuan ma se atlang puin nu le pa in thren hi chu atam zong ita fa te kalsan top ang te tiang hi chu atlem zok hei nu le pa ten fa te an mangai nei chu ril bi zo ka ti ani khop ngai zong in mangai na ai hi chuan ani le Inngaihzawnna rei tur hian engai shat chumi mai Inngaihzawnna rei ber han soi te ka ngai zong nei rei ber kuming zange array tol to ka kum ni anyang ani chuanin Inngaihzawnna rei turin engai shat do theina in sha thiam ton na ingai dam ton na chuan tingai ka sayang ating tu ber chu iswa chu ni ta tho ta lai iswa chu ma se ang tiklai pon alai iswa hi ati reng thei bik lo ta machine kan fam kim bik lo ta chuan kan do the anga ya chuan kanin sha thiam ton anga ya chuan space te kanin pek thiam anga ta in rin trust te relationship a chuan trust te communication te chuan attention te poimo chumi te pathum chu poimo ka ti ber thin inu chung chang ya te po a soi thein ka ring a chan chu nu hmangai na chungchang ro soi ta ka chuan inu ne na in kar min han chil te kan nu ne na kan relationship hi best friend ups and downs chu kan nei chianga tu po kan hlim reng thei lo ta eng tik lai pon kan happy jolly reng thei lo ta ma se min phatsan ngai lo ka phatsan ngai lo min do theya ka do theya alaka pon chuan kanin ti thin rim rei ber hi ka shalo le kanin ti thin rim re ngai lo kanin huwa kanin ngai le ngal thin patiang kha kanu ne han tu na han kanin kom nge lu to ka business po kan na khoi dun char kanin kan sang ngai lo ni tin na kan kal dun thin ro pui hle mai he mission khatten le lama chong kan ba soi phak te phei chu om lo lai in mission khatte chuanin fa te kal sana khatiang anom lai nang ri phei chu mai ni lo in hain thok do na business senti do na kha thlu ka hlu kha le ril kha om lo ani te chuanin ka zo le chak bok chu kha ti khan thil sang te kan han I soi du ni a Inngaihzawnna chungchang a khanin ani le mishing ring tur hian mani kan rin om nge ngai an mani rin om ngai Inngaihzawnna khan an rin om de ve ngai ma se mo thil reng hi lo Inngaihzawnna ta for example me ya lo Inngaihzawnna ta la chan I lo nei ve thei ta I lo rin om lo chan mo lo I thin lung kha min lo du tho si khan ma mi khan a lo la tin ve dewa for example 100% a khan 80% min lo pe ta 20% ta thei lo va pe ve thei ta ma se hey iwa mu ve a iwa be ve a ma se iler pui chuan lo chuan a ho ka ti ta ke ma mu ve ta na chuan le dang hi chuan be to su ani ti top ta like number kha block ro
vokal to su enga tinge imu ten tita khatak kha space kan impact thiam lo wang khan machine kan suffocate thinta asiam thatur kha kan ti chhezok thinta chu khatak kha trust takai ka ti chu in rin ton na eng anga ngai zong hlui po lo va bia po ni la irin tat chuan karin tlat chuan mi kan rin tlat chuan an rin om ve me kan rin lo tlat chuan rin om ring po an rin om pe lo thin ya min ring lo tho ti na ril ru kha om ve thei ani chuanin ni ati khum me khei kan luang liam don tlat mai hei tun chum episode chu te chuanin hei thil sang sang kan han soi kwa le ni a ani chuanin tian mi lo va muta ni Inngaihzawnna hian te sang sang te po khan mi thla ta la eng ang khange I khati anga nom lai kha nom hel khati khan an oma chu chuan an te ti chuan atia ti chuan chu lai chu khati anga khan eng lai khange nom me lai vai hriat midang om lai anin za thiamin chu chu nom mel kati ani khom mai to in ko a in midang zinga in ko a in fo plam pangan ni ta anin za thiam kha anin respect thiam kha chu chu anom mel kati tin amoi boka to ro te chuanin ani le hei in ho chang te Inngaihzawnna chuan kan lo nei ta ni in ho chang in ti thiam lo chang te kan lo nei ta a helai vel hemi lai kar hian engi ti shin hemi lai kar hian movie ticket chuan an mani ngai em depends on the person I'm sure chen khat te chu ti khana no ten ka re ve to ka du tu tan ang khan ka va de ma se ka lo du ve ani chuan kalana ve thin tin abe ma satu I ni hi chang chuanin thil shi om ve tha po nia ta tom thak te po kan ti chang te po om china tianga chuan nang enge ting ngei om chin khalai so ka sha chak machine ham pride kan nei lek ta ni chuan ka chapo lo ti po han chapo tho ni chu mani to ka chuan ke kan in te lek ta khan ke chuan I du ani chuan enga tinge pride nei ka ti I du vak lo ani chuan fine pride nei ro du le it's okay thu ni ta ma se I lo du ni chuan I du kha enga tinge I pride wang me khan kal santir I tum ka ti chin ani khop mai ni kan pride wang mi kan hmangai ngoi kha kan pride wang ke ma ni ke kan in ti ve wanga kal san kha chu a fu lo ani te chuanin ani le hi zona tam tak Instagram lama kan han live chum te hianin kan don chin chu engtin nge chumi chu ka tua engtin nge ka ti ang ron te chin ani mi RC do zong to poi lo ne du zong do te lo ne ta engtin nge ELVA ma chon chin khang ho kha ente kan ma chonang engtin nge kan va approach sang ti lai kha mei chatan han soi phut la atu ta mi patang an soi do nia mi paina be ma satur ti te om ta me sia in ave approach ma salo tur ni ti te hiom ta dana hian ma se ki chu ge nonsense ka ti ta ni chu mi paina du chon va be pa sa se me sa pona du pan va be ma sa se khovel hi ate ve he atoi ate ka ti ate ka so yan khovel hi toi lu tu atoi lu tu chuan chuan re lo te za me kha chu ho tu alo du ve che chuan a thani me a du lo che chuan ngai I o ni me a bidangan tam me khove la mo chu ta gender quality chungchang ding te po kan an tlang au pui to la ya khan in le ma chon bi ava du tat khan chon a me che po khan in chon in ya va biak me khan ni ta ani chon in ni ava biak me khai social media chang ta pan ava biak thaya le ma chon in ani le thil bakhat hey antina tunai restaurant akan lo om ta ni chuan or party na ta kan lo om ta khani I du to khai va fu ta ni mel chai ti zong to kha chuan in engtin nge ELVA ti ve la mel tha le du hi in ang lo mo mel tha ti hi chu ke hi designer te kan ni na thil moi kan lom ta ni chu mit la deuh te thil dang dai deuh te mel tha ti hi kan nga me khopa ani do nu tu dan mel tha ti kan nei ha ka en vung punga lel pai va han siam thiam hi ka ti thing ka ri ru hian san ka du tok thri ta khan chuan ani le I du zong mi I click fu do khai va mu ta ni ka du zong deuh ka mu hi chuan khovele FBI chaberan ti chu me cha hin ti thing ta he kan chui chuak na vek ti khan bi dang ri va zot ve ta mi ai tum ma ga zot ke mai ka chui chuak te ge zo ti khan an ma ni dan tur te che zia chang te khan in I lo zir ru char ka she thiam te chuan in chu apoi mo in sia em poimo
izemil pui zon te hi tha zemil pui lo do hi chu atuang tak tak chon lo atira lo mel thave ve mel thana lo indu te kha chu an lo indu ve ni me tam ase are tak tak lo zemil pui hi thave ani le Inngaihzawng nei to te a hianin thehil theimia lo mihring hi khowela hianin kan nei ve ni chuta chuanin ang po chu i nei nge ming i ka zot lo chenga amai ro chu ka hriat chak chu engwanga thehil theilo nge ni ti ka hre cha thehil theilo hi pani kania ka shelo ka hmangai nyang na tingi hmangai na chan nyang ka shelo hmangai ve top mai me obsession hi omta love omta lust omta chuan khami te pathuma khan lust le obsession ani lo chuan love te ni me ta chuan khami te pani kha omsi dawa ke ma chuan ka love ni ang chen hmangai wang ani chuan an ta na thatu ka du chen ang lo min lo du lo poni se an him na tur ni chuan o ka ti sak thin ka chel ngai lo ani le thil pakhat le ka zo le chak chu tikhanin tuna te po chu thehil theilo i lo nei ta ani le abuai chang te a har sa chang te chuanin in be ve le ngaiam nge in be to ngai mi alo ka hmangai lo te hi chu thana han kom hi ko samta ma se ka hmangai ka ti ve to hi chu ka kom the lo ka she thiam thana ngin ka kom the lo chu ai chuan distance skip ka du lo chen an mani miron bi ani chuan hi bye ni ka she thiam kalau she thiam ve le tu ka mo tu na kha ni ani chuanin thil pakhat ka zo le cha do chu tikhan click fu zong te poi han nei ta ani chuan a hemi an sakruang te an cheziat lampang po khani lo khami click fu khani mai ta te chuanin hi kan zona hi kalkwal khop meya hmangai na chungchang han ti te poi thil khat ta kani ya chuwang chuanin thil tu te pon in lo hlimpui kan bei se kan ring ani ti kha kar la kan soi du a chuanin ani le mizo te zinga hianin hei vaira ma te chuan park te anin kuangoi ngai ta ni I tin party na poko pon lo omani chuanin hei an mani kha an wa ni chuak tok ta hei mizo a poin a chen khati chun om ta enge hemi kan mizo society kan khotlang hianin I angin nge I kan Inngaihzawng nei te hi kan chi ta ishiat ke ma tak hi chuan kan ka circle hi atte ta chuan kan ke mani circle a chuan productive development kan search in ta chuan ma se Inngaihzawng chu soi chwa de chu kan ne shin tho ta but an couple chuan cute tro ti ang chuan kan search in ta ma se midang ho chuan in ting ye an lo soi kha ka shelo ani le I chen ho chungchang hi han soi ta a chena tan hianin ang mi ngei du mitak min how bong te straightforward do thil min shil tu te min mangai tu ka ti thin chuanin ani le I engtiang nge chiani zondan chiani zong ngai zon ngai lo khathi lom ve an local to pa khatien kom te po khathi lom the nya mi mel sha thi chu kanga ta ma se chian ti hi chu kanei tem chian kan ti hi chuan a hlulu tu ka mo friendship ye vai ho pe chuan chian hin ngai lu top ta kuta te pon vai chian te po kan nei ta kan bon hi that top ani chu in phatsan lo top ang kha kan ta mi zo pon inti ti kha chian chan thingam an ti ta kha tiang khan chian hi hlulu tuk ta ke chu aron om ve top Inngaihzawng ang de wai hang ka ngai ve tho chian po hi mo aron in click ve top je ani le hei tun lai ka zo chak chu tu nai chalai te chuan in changthar te hianin kan mangwar to veo me he sap chong hi soulmates kan han ti hemi a soulmate lai hi he a mizo chong chuan in va soi fia vak nei na om lo soi kwal du angai ta heta hianin enge I hemi chungchang hi han soi te soulmate chungchang hi soulmate le twin flame hi ai in ang deuh ni chu ma se a shang ta lo en chiang du kha chon lo cher chiang ula soulmate le twin flame hi in ang lo shim ta chuan red string ten ti ta in zom na ni ang ka soulmate ang pon ani thei tho ta ke chuan ka ring ani chu soulmate hi zom pui hi kan nei hi ka ring ta ma se mi then khat hi relationship a hian kan man mo lu tuk hi kan soulmate te kan mu khal te hi a om ve thei ta ni chu he chuan
eng lo kan le lu tu ka wang ten kan soulmate kan tong to ring kha kan local san thei te a om le thei ta chuan soulmate om tak tak ti ka shet na chu Celine Dion le pasal hi ni e toro le lama chuanin khovelin an sun puya a thi pon a pasal tiang chuanin ni e alo om ve thei don ani ti kha lo shet ani le hemi awang hianin nia adi khop mai khalai kha kan sei ka zo tum kan zot lo le mai ang che ti chuanin ai kan ho le to hloya hei adi chuanin chu zo na kan don tam do pakhat le chu I china khanin I enge kan du deuh to hi I kan bula hianin hei kan ta na shatu reng hi I ron sei ki ya khanin I sei tho ta khata khanin I kan du reng to kan ta na om reng to hi achai kan hu khan thin in isia em kan soulmate ang do khan sum I uma wangte men trai uma wangte khatyang wang khan itana phatsan ngai lo tur chele I hlim na tur le zi ngai thorol rola nangma lo ti hlim tur le in hau pui lo tur chele mangai na a eng lo vur char tur che an om lai khan imit khai ti del ve dei the kan san ve thei ta ni chu ani lo pon I nga pe lo luata man mo luata khan I wa mo lo ve le thei ta kha chu pathian hian mishing hi asang chho hian min siama chu wang chuan a in ang lawang then kha chu soulmate ni lo pon om tho ta then kha chu soulmate hu ma ten om ta then kha chu an soulmate kal san ten om ta kanin ang lo noi ani khop mai ani chuan soulmate ti mu chan ami hring ang zongin mu to hei ani nang te po ini ta tikha amero chu I hei soulmate kan han ti khanin I ka chian chatak po an ni kheralo hei I ka chian chatak kom ni tina ka koma te ka chua pui te po asan ka chu ka soulmate kha an ni chuang lo tin omzia chong ka lo soi velok du chu hei chian cha po hian in hu reng lampang po hi ani lo tin hei chu tiang bokin soulmate te po ni ta I kan va in mu le khan ti khanin engkim kha aron dikle chin hi khati ang mishing kha kan nei ni achen chu kom reng chunga thinlung in po mi alo I ve in she thiam pui mi alo khathil om ve thei thawania tero ani chuanin thil dang dei kha zo du chu I ni china khani han soya Inngaihzawnna hian pathian la ya iswa te poi han ti a I engtiang che in nge lali so Krishna hi he Inngaihzawnna in ka hianin apoi mo da na isha engkim katita achan chu mishing hi kan perfect lo ta swal sa piang kan ni ta chu wang chuanin pathian kan mamo ngoi ta chuan Inngaihzawnna pun iso hi chuan lo in hau bor pun ni la lai iso kan da hi chuan nang mai chungchai buka ka chungchai nem bok chuan kan in chen thei lo min som zel tho as a remna asiam le tho zel ani le inin ho lai ang chin te chuan I chungchai pathian hen ai ti ngaiam in ho lai thin rim lai hen chungchai hi har khop meya min ti lung mi kan ril ru tin na tu te min har tu te tan phei chuan dil hi har ta ma se khami kan ti sham na khania lu zo ka chu kan ti sham na kha chan na kan hu na zo kan shin ta ti sham hi zirang u ani khop mai tin chumi kal zel ka zo le chak bok chu ti khang kan lo in hau ta ni chong khata khan chen khat chuanin I hei hmangaihna hi kala tong lo ten tita khami anin ho voi khatna khanin ti sham na an nei lo awangin an hmangai hian tong lo thein siam do thei ro I du chuan ngai chuan ngak ve ro alo ler san pal che ni pun afam kim big lo wa ifam kim big chuang lo wa nakina pun I che swal ve thea ari ru alo tina ni chuan nakina ama real rupa mi dengin an tin na ve le don thowa khatyang khan what goes around comes back around ti hi ka ring to pani chu wang chuan ari ru na zo ka changpo ni la poi tu su nakina ama ri ru ka alana nga dangma bula ro le don tho chu soi ngam chu tiang ka chi lo tong to ni ma tong le ma ka ke ma su ni lo ka chante hi ani chinta ka chante ho experience ho ke ka chante han experience tam tak hian nei ve chinta ke ma po hian experience an lo share ve chen mo ni chuan ke ma hi secret keeper kan shim ta chancing a hi cha secret keeper hi nom ve shim ta chuan dot ka sei lawang ka chande ho pon tu na han lo en se an sheve kang cha secret keeper hi kan ni ve shim ta an experience chang han he ke ma hian ka zir ve thina ni chu chuan tu ma hi mo an shu sa kan om lo chuan judge tur kan ni lo ta ni chu relationship a phei chuan mi shing kan ton tur hi kan shengai lo
shim ta we don't know who is bad and who is good angka tiang khan kan shelo shim awang khan he ke kanin adjust vezel kha angai ta ni chu kan machine te ton te azir ang khan khatiang khan ka thian te ho te po kha unmature to tho but at some point hey mature lo na chin kha ane ve ta ma relationship a chun a mature thei lo shim ta ni chu in tu padu pakhat ka share chu kan lo share chu nga chuan ani chuan I thil pakhat ka zo du cha chu secret keeper te kan ti fo ta ni thuru lo vong khom tu shen ho zinga kan lo nei thin ta chunang te poi lo ni ta chumi tur chuan in enge poimo rinom ro be faithful in what you do if ichan te kha like me te su ikal pa chani ha invite theita chan tam tak poi tong theita chan tam tak te poi shechau theita but I circle zinga ida kha chu pakhat pahni pathum velek an ni thinta khami pakhat pahni pathum lek anga po irinom theilo chuan angaihna omlo ta chuma chan secret keeper in lo ni ta la inti kha ini du lo ni ta don ta ila intin nge irin om mangai chuan me ba ka khan irin om na te kha I mangai ve ngai irin om tur chuan tin ba ka thuru washil don phot chuan in irin omani ti khan che te pongai nga toro imo mishing han instinct kan nei vek ta ni chu kan instinct khan min shil ve thin he ke ma ni khan inti kan shiat khan he chu mishing rin om chi ani he chu rin chi ni he chu trust lo chi ni khatia ang khan he mishing a hian a shia ve tok thei ni toro tin ba ka hi le ma chuan in sumdong mi te lo ni ta tin sumdong mi khera lo wa po mishing kan lo hu nem chuan in te khan lo shiat ve ta ti chuan in hei zona to lam pang kan han nei chawanga hei ka zo chak te chu I lo leng ani AMN Inleng show hi kan han chan thar chaw ni ka shia chak chu I lo lang don ani ti in shiat khan ki mani chungchang hi chu sei lo wa da tai la ta chuan in enge iril wa lo om ti ka shia chak first of all chuan mishing honesty in eta lang lo tinge ka sayang hey ani chu ni lo tito pangchi khaini ta ko honest ngai don ni hi kha kari ta ma se tun lai khovela so mishing fake hi antam tol tuka normally fake hi chu mo complain lo tur ni ta achan chu khovela midang bula kan bingle du chon tlema mishing hi kan fake ve de ngai ta ni chu kan ni lo na anga kan lan ve de ngai ta chu ma se chu fake na ani chuang lo ta mishing in adjust yam te maturity na ni ta ani chu kan in adjust yam na kha fake ani kan in adjust yam te kan maturity kha fake ani lo ta like 2-3 circle friends are chuan ilo happening dial thei ma se adanga kha chuan you look like a very responsible person an khan ilang le thei ta ni chu ma se kha effect na ni me lo ta ni chu chuan khami ataka khan karok don khan hey okay we're going to get real katita ni chu hey kan ti ve tak tak to ni hi kha katita chuan kalo in buat sei ve top ani na ang anga la ti ve top kan acha chu tunlai khovela chuan ni na ang anga lan ngam hi midam tak tan chuan tinge ka soyang min social theita mase atam tan adang tan chuan hey mingai sanom te kanita mani na angina langam angai dan soi chuak ngam antita mase tunlai khovela chuan englo ordinary I extraordinary ni angai khatia ang khan he englo ini na ang khan lo ini na ang ilan chung chon khovel hi mi zongzong itilom theilo ta mi zongzong itilhim theilo ta mase mi khachung mi lo ni ta se nang ma ihlim chuan physically emotionally mentally ya ihlim chuan that's enough ete ka zo cha do su ko ma ke po local hi kan lom lut to kan he kan naw tleng te panon loma chuti rol chuan in ka zo chak te chu mizo chalai te zinga hianin mizo ram ai atam lo ti pol an omani tin unemployed engam zat in register nom ta ni ani mizo ram chunga hianin hi atam lo nge nia kan du zo hi atam lo wai shet emaw mitai matan le rilru seng thiam tan chuan na reng khoi hmuna po a top chuan ma se hey ke mani ina kan education system kan kal chhoda na he kan le khazir da na chumi chu kan ni don chumi chu kanu le pa te ni turi min du sutiang chu kan ni don ti chuan mi in min respect kang kan ti ang hi kan tum thina wa hen kan wa
tlin lo thina wang hian na lo kan ti thin ta ni chu kalo chung so chami lo ngai dam bula ma se ani lo ta ni chu he like itui zong te idu zong te kha alo ti thelo ani pon kong dang izon be ze la ngai ta chuan ui ha chung kam hi ka thiam lo bok sia sei chalu tu om zia chu English management bul kan han chan chho te ra kai mani poina kan han ti chho kha no pangte te te khanin model ni chak to tu te kan han recruita om le phuwa kan she te chu atan chu kan no pan lai du kan la than khwal thei lai hian han ni chinila kha din huna khanin kan ta tur kha lo ni kher lo mei the khata du kan va than thei hun lai a he chu ko kon ni lo ve kan ti thei hun lai kha kan zong ta ni khovela kan chung chuan choice kan nga ta kum som nga apun ini tumang po ilan ni lo thei ta ni chu ma se kum som nga pela khan ini de thei ta ini tumang kha ngak pe ru be dong su ti ve sham ru ti char ru apoi me lo he be dong me su dule kum hi kum thum te sui dule itla ba ikal me pon it's okay me an du dan pon an lo soi te che emaw sa it's okay utara ni to no channel om tro it's okay lekina ilan ni vele me don chu wang chuan ka soi du chu be dong me lo ula be sin ne nung char ula lekina thil thadeu su ilan ni chuak don tho I be se chung chuan ka ti thin be sin na kan nei chu a sha khop mai thil soi kha chuti wal chuan zobel du che kan nei chu hey omzia chu mizo chalai te hi omzia chuan kan rilru a hianin I hei in thiam lo na satak nen hianin hun hmang tam tak hi kan omani achan chu kan rual u jok ten mitun lai thangthar te hi an that chhil tuka jing thon chan thu si lo wa jan mun chan thu si lo wa eng man ngei to lo an omen oma an ti ni heta hianin mizo chalai te I sian te tam tak te po in enga ngei to nei lo kan ni ni sha ngay tua nei lo kan ni ne shai ngay tua kan nei emaw kan tum ngam lo thin ta ni chu kan va swal chhuak ngam lo thin ta ni chu for example englo nu le pati ka suisil ni me lo min lo she thiam sian beng lo chungong se thalai te hian he aru khian thil sum hu na tur hi kan zong ve char shin ta ma se support system tha nei hi apoi mo tapani chu min support tu hi apoi lo we support system hi kan nei chathi apoi mo ve top ta ni chu he zana coming re lu tuka kamu thelawa ti hian chen ka chu ri runa wangte ni ta chen kha chu khovel thil ngei to an salu tuka wangte ni ta chen kha chu thil dang ti wangte po engpo game sang khel wangte po alo ni thei ta ga che chu mason an tum na lu tuka ngei to ne te po khom ve thei thro khata khan mi mason atum de una kha he I that selu tuk I thohar theilu tuk chu ti khati anti khan anti down ve thei ta ni chu ma se khata ta khan atuma ma kha ka blame lo ta ni chu communication system chiat wang ni ta ni chu in communicate tur ni ta ni chu ni na kariru a halu tuka chon kameng re ve dewa tian chu ka ngai to na sa ve dewa chu wang chon kamu har dewa ti hanti se ani lo pon kanwam sam lo dewa ti hanti se anu le pati bula khan an she thiam don lut tu ma se ti lo khan an ngoi ringota kanu chan ti chuan min ti ka pa chon ti chuan min ti khan he communication system chata wang khan ti khan anin pu ton ta ni so an dik ve ve si kha an communication system chata wang khan anin pu ton thin ta ni so ma se ni lo win kan communication system hi chu tha se chu ingei de win ti khan kan ti thei ta ni so son tun lai chalai te hote thohar mu lo mure thohar zinga zada imeng rei theilu tu kan ti ang thin ang te hi chu excuse shang an nei thei ta chuan productive do wa lo meng re po an theita ma se khata khan nangma khan inu le patin khatianga anti che khan I blame tur ani lo ta achan chu kan parents ten kan ta na thaber tur an du thin an fa te chu hlim turin an du thin an fa te chu thaber turin an du thin ho saber turin an du thin khami kha kan ril ru hian shiat ve reng tur ani ta ni chu kalo soi thui me theita chuan khami kha shiat ve reng tur ani ta chuan khata khan kanu chuan katana thatur adu awangin ka pa chuan katana thatur awangin khan min ti mentality an putangai ta chuan nu le pa te pon an fa ti kha khatiang khan ngati nge o ti khan a omreng le ngati ke ti khan a omreng le chana nei shimang chan omlowin ti hian ti lo shimang ti in an fa ti kha question an zot ve tur ta ni chu khatiang mentality kha an nei ve tur tho ta ni chu ading che mi aru irenga abuai renga ina chwa sang reng na chan khan chana nei ni chana nei chin chung no ma ti lo na chan te enga tinge pa ngai achak lo na chan har fi ma chak lo na chan te po kha ve thei to omje ani ta ma se zuruite damdoi ti te hetia hi chuan achang hi chuan
dot so hi ol sam ta ni so he anjurui du wangte andam doi ti du wangte ma se khami khan atira khan problem alo ne ya khan akal char khan khami ang chawa khan achwak thin ta ni chu ma se atira khan han she thiam se han zot se chu khatyang kha ani big lawang hi kati thin ani chu mo chu wang chan he kong la ya drugs addict te zurui te ho te hi nui so tur ka ti lo ta khongai su ka ti thin ani chu midang bula hian ma se hmangai ru ka ti ta ma se in hmangai khan film khur takin hmangai ru ka ti ta film khur takin hmangai ru ka ti na chan chu in tu swal ve thei ta ni chu in hmangai lo ta khan in vapan chuan in tan lo na tura in tang ve ta ni chu chu wang chuan khongai mi a lo ula ma se film khur takin hmangai ru ka ti thin ati khop mai le thilchang sang ka soi huwa non veu mai a ani chuan ka zo chak do chu mi zo thalai te hian in tho hren nei a chu tiang khatiang chuan ti chin ani ani mi zo thalai te hian tho she kan nei ni siai midang mudan chu ka shela wa ma se kema point of view atang le ka mu ve dan atang chuan mizo ho hian tho she kan nei lo hey maybe the rupees 200 300 400 poni se ning tina kan hlo turang po an thok she lo shim ta ni chu hey kan nu le pa ti bula nu su ka ti don zati ka hlo don zithung ka hlo don ne o chu ti khati khan kan ti vek kher lo chan ma ni rem shiat na in kan kal top zelta ma se kha kan nu le pa thian ke man kan tan ai kha ai tha khan kan ti the ni ti an shiat ta wang khan min push thin ta ni chu but chongkam thiam le thiam te dom ta chongkam thiam tan chuan an fati tan khan supportive te win moi te win an chong theta chongkam thiam lo te tan chuan an fati kha pot niam nan khan an hmang ve theta o ta ni chu khata khan lo ti down po ni se nu le pati kha kam va blame ringo thelo ta fati po nu khatyanga iti khan min ti down so kania o te vati se ni chida ka soi ang tho khan communication skills kan in biak na kha achhia thina wang khan kan in she thiam lo ton thin ta kan in she thiam lo ton na na chong kan in pu ton thin ta ni chu in pu tur kan om lo ta in siam thaton tur kan ni jok ta ni chu mo ani le he ka she chak do chu MA in lo fa ka she a MA tho ai masters ho mascom te po ani thowa I brick thiar te po ka she ani ni china ha kan soi to ta Mizoram a hianin in hlona tlak eizona tlak chungu han chom thamna him han chom thamna hi eizona tur hi om lo win siam a om ekpo ni ro se taimaro tumru ro iteima ka itumru phot chuan engna po ni se tu po engpo I chom thei vek ma se a then khatna chu kumni kumthum kumli kumnga kumsom po ni ro se dei ngai te omta be chang ngai te omta then khatna chu kumni khatlek te a tho a chan mani chung kwa te chom thei te omta ma se then kha chu kumsom chuang te kumsom chuang te o nga te ngai te omta ma se ta ta khan mishing hi kan chak bik lota tuma kanin pu thei lota I be dong ma lu tu kan I kha kanin ti te a tha ka ti lota ni chu achan chu mishing hi mo kan chaklo lu tukta kan be dong ma lu tukta ka khata taka khan kan kianga omte kan circle a omte azir khan kan chakin kan chaklo theita ni chu wang chuan I thian pa kha I thian nu kha eng ang din hmuna pon lo om po lo ni se a support system ni sham tum ro I thil soi pakhat pang lek khan an na te a thil ti tum te kha he point khatlik po khan a chho ve le theita ni chu wang chuan nangma kha tharo nangma nge po kha I thian te pakhat wang khan mai son thei adi khop me achan chu khan sin po ka han soi to ta ka soi chak do chu hey Winnie ne kan kom chan tir hianin inung ni nangma he ajana bom nung min ti ve tho ta chu da chuanin thil pat ka soi do chu nangma po hi midang te em motivate tu ini ve thawa ta chuanin kan ti chak do na ni hei tuna mino thlir tu te poina mino sha tu ra ka do chu kan question tu ri phat mai kan soi lo ko lo ni eng mai kan soi lo kan shelo erong kan pon antinan eng ma kan soi lo eng kan ni zonga ta ka shelo ka thiam lo kan ti ve ve ti chung chuanin hetiang hian kan han ti ni a amero chu omzia chuan kan ve zong ta tak khatiang khan phor ta ni inzinga hian mo thlir tu te zinga khan chuwan chuan tu sak tak min lo thlir tu te kha in hlungoi ngoi ni te kan soi lo a te chuanin shian sha lo poi mo na chan chu tuna ti taka khatia kan ti ho na chan te po kha in po taka bidang te ta na mal somna ni be se na in pakhat tel man lo so na mal somna lo do na be se nei kan lo ti ta ni ta
khawang khanin I khamia kha in pona kha poimo ve ni chuan chuan ka sei le du le ka zo le du bok te chu hei mizo chalizing a chu tiang te chu kan hmona poning hu ve fo ha in lo te chungchang a te po ani chuan hei mizo chalai hemi bi kan han lu le tai la top nan hemi bi ka chuan so top lam kan nei nga ta chuan ka zo du chu mizo chalai te hi kan wal u jok te hian that chele number al mai tur nga hemin ngai chin ni mase kanan enaki man yang ro ramdang te thiam kanin ti e tha kanin ti e tinalam ni lo hian mizo chalai te hi enghi lo hlishin ramdanga te po yom china amuna chuan awa hian kan thei chin lo ni enden po an nei tuk chon adler chin ang hianin tlema kan han king hadawa aron fia chin ang do hianin kan endu tak fia chin ang do khani ramdanga changin I thlir na tele heta an oyum na changa I thlir na te po khatil chang changin I thlir thei do na khata khan mizo chalai thi engin ngei lo thlir fia chin mizo chalai thi mo first of all as one kan talented kan creative kan real rupo cha Christian vek kan ni ta ni chu mase Christian kan ti hian perfect tura ha kanin ngai thina wang hian kan chalai pui te an lo perfect lo deu thut awang hian kan lova hey how le shape mo kan lova ti shape chinta mase khatyang tur khani do ta ni chu Christian tunlai mizo chalai the in support on tur kan ni ta ni chu ke ma ni trong ang nei hi tu ma an lo he in hmangai to naram danga pon mizo kan hmu chuan so mizo kan ti me mizo kan lom lu tu in shangai mi alo po mizo lo ni chuan kan in kom ngal the khatyang chang khan in support on tur kan ni ta ni chu tuna mizo ho chu chongkam kan thiam mase kan chongkam thiam dan kha achale chia pon kan thiam ve ve in hial te he kan shat ta in hial la hian in hial tha ta ni chu thil chhuak ta ni chu mase in hial chia te po ta chongkam hi ka thiam lo lu tu ka min lo she thiam ula chuan he kan in hial dan azir te kan topic du dan te productive te win thil kan soyem ti te tiang te hi kan ngei to ngun ve ngai ta mase mi zong zong han kan ngei to kim vek the bi lo ta ni chu ki mangi puning kim ngei to dik the bi lo chung swal chang te he englo han soidik lo chang te le han ngei to kim lo chang te step by step one day at a time manga ka kalve tho ngai ta ni chu khatia angchi ang khan kim angcha khan bidang po an ni ve tho ta ni chu nang ma angcha khan bidang po an perfect big lo nang ma angcha khan bidang po an ti swal ve tho nang ma angcha khan bidang po an fel ve tho nang ma angcha khan bidang po an limin an thave tho ani ti te an che swala lungai de te har san te an nei ve tho ani te khan kan thalai mizo thalai ho kan ni shat to ngai ta ni chu kata ta khan chunga thil thleng kham bidang chunga thleng turin I phalem ti te chuan inat ang khan bidang kha an da ve tho ani ti te khai sha tanga ya bidang ibati nat vak khan an lo na AMN ta khathiang che khan an nat ang AMN khan po in ve the tho ani ti kha kan sha to na ngai ta ni chu khatia anga in hial vak ni loin in hmangai to na kan thil tian te in support internationally lar kan du khovel pumpuya lar kan du chuan sap chongten training kan lo chong anga nam dong chongten vai chongten eng chongpon kan lo chong the ta khan kan mizoram lar na tur ani kha chuan in support ang ka ti thin atopa chuan khoiram mi nge an tianga mizoram bo khala le don ami shi me lo in ka zo ngam lo che ron sayam chuan chuanin achan chu nang te po mintrola han trol che ti khan tin loi ta hemi chung cha hen enge sei ve du nei achan chu now this sei ta manipur ang kal chon vai chungan thiama sap chungan thiama an mani chungan thiam bokani chuta tribe chang nei ve thawan nia chuta nagaland ang kal chon in hornbill festival chungchang a pe chuan ti khan thil changin an tia hey hemi chung cha hen mi zo thi eng tiang ching nge ilo nge nam kan hum hal tumnal tu ka hen kan buai ni shem kami I topic man like chu a sensitive lu to kan chu shem mizo tam tan ru kan tin na thela kan ti hlim thei bok ta ni chu khata kha chuan ki chu ka shut down ta ni chu ema ka soi du lo ta ma se english bi ka khan ka soinga an language thiam lo wa khan be su an mani ni na khan be su an personality te an mel thade te an impact zone te an why sen na te me se tam ka thiam lo chon ka thiam lo tu pa min lo nui se fine min lo lom le fine khatiang khan an kal top ka ngai sang khatiang kha mishing ka ngai san chi ma se khati zo kan moral
zo kha ami zo mi pui te mo zo kha khami ka thil soi kha chu keima moral ta ka ngai dan ni ta ni so mase mizo tam ta khan keima ngai dan ang kha an lo pu lo the ta ni so an lo pu lo ni pon an thiam lo ni lo a lo pu tan pon a tha he a thavek thil chale tha ka ti ang khan a thavek mase inge zir du inei ta cha ka zirtir inge shil du inei shil zirtir ti khan mo zirtir tu tan jong ka tlak lo tu ka perfect me alo min lo she thiam ula chuan shil thei tur chu din huna pon ka ding bik lo ta ni chu ka perfect lo mase kema point of view tang kema mi mal ngai dan bik tak anga chuan mi chu eng po ni ro se eng din huna pon ding ro se eng po thiam ro se eng anga le kha thiam sang hiam po ni ro se an mani din huna khani ding lawa eng kong eng zat ngi an kal tlanga tu eng zangi an kal tlang kha ishelo ta ni chu wang tak reng chuan he eng tin ma vati su he ilo ngai thelo ni pon aru khan lo ngai thelo to pro ilo ngai the ni ifak du pon for ifak renga ma se itilang du lo pon ti khan tilang lo mero ma se isoi sel du thala antana thatur I du ni chuan apoi lo an pakhatan khan insiam thatna ro pui tak po alo ni vele thei ifak du ni chuan ilo fakhan pakhatan khan confidence an mani confi boost na po lo ni le thei chu wang chuan kan perfect vek khobela han kan leng vek kan thavek soi sel tu te soi thatu te min hmangai tu te min hmangai lo tu te min ti da tu te min ti dam tu te kan leng vek wang chuan thil thaber chu khami in kara khan khami khovel khami mishing tam tak in kara khan kaleng de to ke po ke ma cha pon ka thave e tiang khan in ngai the sham shamula chu ani me ka sui so le ka tong kam thiam lo bangin min lo she thiam ula eng angin nge ilo ton engin nge ilo don son ati rin nai tm ti lai te kan han sang phot adot la kan kal don ya honest to in ka se na ati ra kha chuan kan nui kha zani so like it's okay khagatia so it's me khagatia chuan a second a chuan private te khan miron hawa ka number kha ka pesha khan ka dawang khan miron call tu khan o miron how to like kanule pa ang deu ang te khan miron tita but that's okay ka blame me alo che milo call tu po kha chuan ma se kha tam tak tan chuan for me ka tan chuan constructive criticism ka ngai ta insiam thatnan ka ngai ta chuan midang tan kha chuan mi bulapon omngam tolo khopon insiam theita chuan kade han machine kanin anglo ta for example ke matan chuan mi milo how vakte milo complain vakte milo criticize vakte kha I can use it as a hey strong point ka mang theita ka chak tul theita nang matan itla char theita chuan khami wang khan suicide te om thinta chu mani in thakte tikhan khovel ka face ngam tolo tikhan mi zong zong in min nge mi zong zong in tikhan min soi ti ang tikhan an overthink thinta ni chu kha a thalo lu tukta ni chu wang chon ithil soi pakhat hote awang khan mi ril ru itina vak theya mi confidence I boost vak theita ni chu wang chon mal lai pi le puten trong kam tha in sialaman anti ang khan I trong kam tha kha mangai na in chantirla ase a harlu tuk in lo me the in lo nui me the ma se thil tha chuak don ani ti chu voi khatal chu I khovel dam chung khan I life I experience ang ani le kan zo le chang kan sei chuak ta in a vem ti ta min han shilte machine kan ni lam kariru de suna ve to lom asan ju khamiza tina khatyanga min blame khatwan yeah of course khatyang khatso anave but anarei lo mase pu in tm kashalo le midam tak tan swan maybe I deserve it mase chen khatan swan she doesn't deserve it I know her minti theita ni so khata khan kema Inngaihzawnna swan khami kha acha kathi ka insiam thanna salutu ka life po ka sei Mase nang strong ta ni yeah of course mase independent women strong women in ya mase khata te khan weak women do kha lo tong ta se midang kha suicide nai turin ivati ti na regot kha anita ni so hote mi hemo a in tha the chan hote in mi hi chan chuak the ta ni so chan khami trompo khan ke ma po kha kannalu to kanna over so katilo but tlem khan ka ashom ka ti ve deu ni so
mà sẽ support system cái này cha cái support system cái này cha lúc tụi cái vàng khăn I was fine I was fine mà sẽ trên cái cái support system bốn lâu này lâu thế mà chỉ khăn cover là run dai về chỉ lâu suy sẽ phát triển mà chỉ khăn cover dai xí cả mà chỉ là thi lệ thế ta này chú khăn khăn cover đâu khăn mi khai xem về lệ thế ta này chú vàng chuan bắt hiện in nắng mà ngày ngồi ăn khăn cái mà bộ bắt hiện in mình ngày ngồi ta này chú mình ngày ta in ăn ta nang ma ka tina che khan pathian mangai ngoi ka tina ang khani ta nang ma min ti dat khan pathian mangai ngoi tina ang khani ta chu ma chu mi ril ru itina ngoi khan pathian mangai ril ru itina ngoi ani ti kha in shit up ro tu da chon han sei bil kan sak do chu tamil do chief minister thita jj ali thai kha mai chia no pangte in apana thi sana ti chuanin khwar takin anu kha film ti khan an mani chom nang khanin i film changta tikhan an chungte bula omta tikhan bula han chan chawani a ti chuanin tikhan khor takin a hring nun mang chawani adam chung in mang chawa da i khor takin thi ni kan ti top te ang chuda chuanin amaro chu a khohar na kha i min a an support ni mo athi tikhan mi chani chuanin okhluma tikhan an mani nunna an la venga mani ti tak chuan mi ko hor na te pok anin support thiam chuan tamil du khi ta omna chan lo ne ta ni chuan kan sei du chu ta chuanin nang chu hmangaihna chung khwai lo sei le na support tu chung te tam takin ne ya tam tak ba ka khan support tu tak che in ni chung kwa ngi me kha ma se khatiang nei lo tam tak ki tu na hian kan ve thia chuan social media pe kan man thiam hi angai ti kha cheng takin a she atong to tu nge ni a victim ania ani pona stagin ni khana man be ni ta tin i shet ngai mi lo te pon ti khana rong kol che atro chuan khatiang te kha lo ni ta i khatiang te kha thil thleng me kan ya kan rama hian tin tu na mi hi i tu na kan thil se po hi ingon la soi le mai the ma se a reality atong tu ina ariluru soi chuak si lo hian thil hi soi chuak thei ni hei atakaram soimia si lo hian thil soi chuak ve thei hi ania chuwan chuanin I thil hi kan lo dun sandan atang hianin I kan rilu hi a hriat ve a chuan thlir tu te ponin du sanga thin lung den amin lo thlir pui ang khanin I kan lo thlir dan mi tu soi kan lo ngai thlak dan kan lo dun sandan hi apoi mo em ani ti kha kan soi ve ta lo ani chu te chuan Winnie atop bera tan chuan Inngaihzawnna chungchang kan se hmangaihna chungchang te kan se a lo leng kalom a kalom pia lama chuan thil jang sha kan sei luna kan ti po rin ai na sei ta alom oma ngai la te chuanin he anung po anunga chuti ruala ka sei le ka zo le du bok chu mizo chalai te chungchang te po kan sei tha kan sei zowa ni alom um lu tuka amero chu tu na hianin mizo chalai te tan hian I chalai pui te tan hianin thei top chwa be ve mek tan hianin engel sei tu ina ti men changla cha azona to ber tak chu koron zo tang che mizo chalai te tan hian beidong su dule kum ni kum thum kum di po ni ro se pop ro it's okay ma se isha tur chu kain tung ding le don chuan ma ka son don ni khat tin ma I son thelo pon ninga dana pon ni som dana pon thakhat dana pon ma son tum char char u chuan beidong mia lo la ti lui chang ula mi pon engtin pon lo soi pon ni ula poi ti du su he khovela nangma che ni pianga nangma che ni thidona chu wang chuan khovele le chung chuan that teu khan I du dan ang ber han I him dan ang ber khan mangla ma se laina soi angin du dan hi du lo dan na ani ti kha sha tur ni ta chu wang chuan thate te khan nun tumla I tlu po khan ka thole don tila pathian ringla pathian bula I chongchai pe lo lai pon mu chung po in lalpa minom puiro ti ringot pon chongchai la I chongchai du vak lai chuan chingchin I chongchai vak ani pon atu le chuan ka chingchi pe to lo ta emaw thil thalo pakhat deu chu kan ril ru kan chingchit lo te kan budringo te khan I thatsel tu pathian in ti khan I chongchai na angai thalawang an ti hi swalina athil soyani kha pathian chuan engtin pon nomila ri ru le ti takzeta kan chongchai pho chuan kan chongchai na engtik lai pon angai tha miswal te ta na local ani a chu wang chuan poi ti du reng su engtin poni omlai khan pathian kha ko thei ngit lo topla ani me chu ka cha du cheu alo le me kan lok pui viawa tun AMN Inleng a hian kan in lo le kan lo mani chuan zo to bera ta na kan han khe ka chu
mishing nun zin kong chuk chau tak mai a hian chau chang te beidon chang te he kong hi ka kong alo ni lo ni hi or he kan khovel hi katan hian engma lo mai ni hi ting he khovel han kalo pian ve tin pathian ni achang choi au chang beidon chang kan nei chin shing nun a hian so da chuan engtin nge ilo inei ve chinem chulai te chung han chang thot te mishing kan ya alom ani chuan chuta chuan engtin nge iom china chuan engtin nge in ti chak chin achang chuan kar khat mutop te mishing chuan kan nei lom chungchai mia lo chang te pon achang chuan kan ru a tho thu chuan kan chungchai ngu du pathian kan kar ngot ngat chuan lelpa min chang te se ngati nge kan ti thin ma se kha kha bo normal ani kha mishing no ani kha ti changchang ro thil pakha chu pathian I chiat lai ber po I ko pe lo ngoi lai po I ko tlat chuan acha atopa thil tha achhuak thin chuwang chuan in na tangin kana ve thawa in ri na tangin kana ve thawa hetianga karon lan chhuawa hen kana lo big tina ni lowa chuan engkim ma thabik veke katan tina ni lowa nang mani ai po khan kan nun kha lo che over ka lo paltlang thui fiao mei the bokta ka lo ot ngoi the chu nang mani pon min lo ot ngoi the ta khatia ang khan mishing hi chu kanin ang vek tuma khian nom lo khup nom lo pakhata kan kal tuang vek chuan chuan kan hmu chin ho hi he tura kan han ngai thina ma se ni lo kanin ang vek kan lungai na point ang vek kan hlim na point ang vek ani khup mai hmang ine chungchang te po kan sia hei hmang ine po hlim reng lowa kan cha chang te ngui chang te kan nei ang hian ching na po hianin cha chang te lungai chang te kan nei hi ana chira ani thil thleng tur ani adan chu he shing nun hi zin kong chuk chau tak mai ni a chuan a chuk lai le a chho lai kan kal lai kha mishing nun kan ton tur he khovel kan lo pian awang kan lo don san ve tu kha alo ni tamia mai sia chuan chak tak le hoi takin kan omangai ni ti kha ching takin tung tanin ko matang po khan a she thenga tun kanin kom hi kan ti chho zel chona re don tu kha chuan episode ka da hanzo mai chi po ni loin kan sia Winnie lo le kan lom ma chuan comment lama te po khanin in mi support dana zir tele khang ti ang khanin hun man chho kan tumanga te chuan Winnie te pon kan ta te chuan hun nei le tura kan nga ya chuanin Winnie nen te po hun kan lo nei le anga te chuanin eng po ni se mang in chungchang chung wai na le mimal nun chungchang po ni se soidu le zo du inei ni chuanin anwai description te pon contact om te kan comment na te po khan oma khang te rong khel ho le turin in tan bok hianin episode engwania chuan kan lo le leng ti kha kan han soidu a te chuan kan sei tha kang tho khan Winnie chunga lom thu ka seya du sakna thin lung le na min lo thlir tu te chunga lom thu kan sei ni sela te chuanin atop tak nan hian ka ting mun to khom mai kan lo tui do niang maroi chukan sei ta khan sa phobon real las na ya las no kan real las se atop tak nan ta chuanin enge min lo thlir tu te tan hianin min lo thlir me tu te tan hian enge cha du inei mangaihna solo so tu mai ma pasuti khashirai ro love each other be kind be nice chuan thil tha to paron chwage nge yang ka soi thei don lo atam le tuk lai fa chuan ma se in mangai ton ro adi khum mai mangai na hi kan nei phot chuan engkim mai a hian a fuwa sharing car po ni se so mi chungchang te po tin thil sang kha karon sei chuani a eng po ni se in chunga lom thu kan se a Winnie nen hian in the fire hun man nuam turin du sana kan han chu ni in the fire hun man nuam bule